Ole tun lai chu David a thi na chung changa thu thang vel atamin mi pui ta point kan ngai ven tlang hle ni in a riata chuti rual ro chuan a tur lo tur ten an tur tel na china ome mo ti thei ania in a tur tu tak tak chung kwa David a chung kwa te an lain at omin an khongai thlak em a chuti rual ro chuan OMA te pastor chungchang te pawh nasa takin kan sei lang thina anni ho hi devata thina na mo phur tu tak tak anni am ti ero chu kan ril ruwa zona omta se thain ka hria a atuar tu chu anni ve thau maya uയമele a pastor ate pawh hi ni se thil anti suala anti diklo ti chu kan hre thewa an chepel ve dewani hei hi an du dan le tha an ti anga thleng vek ani arin om bik chi lova chuti rual ro chuan a thi na chungchanga mo phur tu lian ber le langsar ber anni awangin anni hian David a thi na hi David a chung te pialama chuan atuar tu bera an tran pha ta hialani chuti rual ro chuan mi pui te le YouTubers tam tak kan ti te poina kan mu mai le kan the lar ve tok lo ti mayang mo pu tur dik ni si ma se mo pu tok lo tak mai an om hian ka hre ve tlata chung mi te chu David a nun heti khopa hruai suala hetiang din muna adin theina turata na a hnung lama a lang lo lama ta a hun masalama lo hruai sual thin tu te le sual atina turata na rem chang siam tu te anni a chung chu rui hlo zuar tu te anni David a hi a chan chin an soidan mang hian minun en ton tlak tak le minun ngil tak chu ani mel vek bik lem lo hle in a hriata chumi anun du om lo tak mai ani theina chan ni alang hi chu tu dang thiam lo ni lovin le ama po a thiam lo chu atel thawanga ama ro chu rui hlo zuar tu te kan ti hi amo phur tu lian ber pakhat chu anni in ka hria Davida ni lo hianin rui hlo zuar tu te hi weme te po hianin lo hetiang an lo vuak hlum pala te po hianin a rui hlo zuar tu te zawk ate hi le tran hlo zawk ni phei se chu tun ai hianin he thi na ro ro a po ni se midang nun kha ala chan thei deuh hlek don khan kan hre deuh hleka chu chu ngai tu na chuan alo om ve mai maya chu wangin he thi na amo phur tu masa per nia ka hriat ve chu rui hlo zuar tu te hin ni tlat mai ni rui hlo zuar tu te hi om lo ni se hetianga weme tena Davida kutan thlak kher po hi angai mi alo tur ania chu wangin he airfield venga rui hlo zuar zong zong te hi dap chuak vekin man chuak vek sela heng ho te hi hremna ana thei ang ber te po pek an tha hle in ka hria anni ho thil ti awanga heta aruka arala anun ti chiat sak tu le hetiang din mun thlenga adin theina turata na I setana na man ruwa a man ho thin te hi he thi na chungchang a hian soilan anni mi alo mai hi aril runa thlak deuh hlekin ka hria YMA po timual photo pastor po timual photo le David at hi na ngei po thlen tu chu heng rui hlo zuar tu te hi anni tlat mai ani chu wangin David a mangai tak tak tu te le David a laina tak tak tu cha chuanen heng rui hlo zuar ho hi kan huwa in I kan ngei em turani sum le pai an du na awang te tin enge eizon na tur dang ka hello ti vela wang te le an nom sak du na awang ringuta hetianga thalai tam tak sual konga an khal luta hetianga thi na hial te a thlen pha na thila hi
i a thalo ka ti em ma ke chuan chu wangin heng hi a top theina turin i rui hlo zuar tu te hi tun aina sa zawk hian kan dowa tun aina sa zawk a rui hlo hi ti rem kan tum deuh deuh hi a tul hle in ka ria David at te chung ko background te kan han ena aron lang na sa em thren an chung ko po chung ko om theile chung ko nun nuam tak an ni lem lo amaro chu tlang wal te an nia in lo fat hei ei zong a chuak thei rual an ni ve to a tin anu te po in engemaw chena alo pui bom ve thei nge in karing chu tiang din hmuna chuan an dinga David a hian rui hlo te lo ti zeuh zeuh lovin nun pa ngai takin rui hlova in ok buai mi lo hian lo om tang thenin fel takin rin om takin na thok mi se chu chung ko kang ok thei din hmuna chuan an ding ve tho chuan ka hria ani amaro chu chung zong zong nun tha le nun ngil anei theina tur dal tu lian tak mai chu he rui hlo hi ani a tin azuar tu te alalut tu te a chop chua sak tu te hi om lo se David a hian heng thil hi ati kherin arin om lo ani I education tra te po an dong lo ani mai theya tin an che vel chung ko din mun zong zong te po en a azir chia lo po ani mai thei ase chu tiang zong zong kara chuan kai hruai tu tha le enge ko mu tu kong ko mu tu tha om box si lo nen khan hetiang din hmuna hian alo ding ta a chung ku a chu din zirtin chu tam tak an nei ve ngei tho chuan ka ring mama ro chu meichhia nu le pa a zinga po abik takin meichhia en kol mi pa kan tiang chi te hi chuanin lo chin ten lo nei a chu wangin anu laina tom em a anu du thu sam chuan anong lo hle ang ti arin thei ane amaro chu he thina mo phur tu lian ber ni a kan rial ve mai me chu khung airfield veng vela rui hlo zuar tu te kho an ni a chu wangin he rui hlo zuar tu te hi thina hial thlentir tu an ni awangin kan YMA hruai tu te po hian heng ho chunga hianin engemaw tak ti sela sarkar po in engemaw tak ti sela hetiang thil du om lo tak a thlen to lo na tur hian mana sa takin la se ei karil ruwa alo om lian em a YMA an lainat oma pastoral lainat om boka atuar tu David ate chung kwa an lainat om em bok chu wangin heng thil thalo thlen tir tu rui hlo zuar tu te hi na takin an chunga action la ngai se ti hi ke ka ngai dan lian tak ani